Pathian thu i lo ngaithla ang. Chanchin tha Marka ziak bung 60 chang khat atanga chang sarih. Tin chawlhni chu a lo ral chuan Mari Magdalini te, Mari Jakoba nu te, Salomi te chuan amah hnawih tura an va kal theih nan englo rimtui an lei a. Tin ni sarih ni hmasa berah zing takah ni chhuah hnuin thlan chu an va thleng a. Tin thlan kawngka ata lung chu tui nge min lum sawn sak ang aw? An intih lai mekin an han dak a, lung chu lum sawn sain an hmu ta a, a lian hle si a. Tin thlan chhungah an lut a, tlangval pakhat puan var sin ding lam panga thu an hmu a, an mang ang ta a. Tichuan ani chuan an hnenah, Mangang su, Isua Nazareth mi an khen ve kha in zawng a ni awm a, a tho leh ta, hetah awm tawh lo, en teh u an zauhna hi. Nimahsela kal ula a zirtirte leh Petera hnenah chuan, Galili ramah in hma a kal dawn a, in hnena sawi ang ngei khan chutah chuan in hmu ang, tiin hrilh rawh u, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar i kan za tan malsawm rawh se. Amen. Christmas te, Good Friday te kan han hmang thin a, tin Pathian kan biakna chi dang zawng zawng pawh hi awmzia nei tirtu chu thawh lehna hi a ni. Johana bung 20 ah chuan Isua thi avanga mi khawhar, mi awm hle hle thei lo Mari Magdalini te thlanah khawvar hmain An kal a ni tih kha kan hmu a, chanchin tha Marka ziak hian ni chhuah hnuah an ti a, a enga pawh chu ni se lang, mi awm hmain thlanah hian an kal a ni tih erawh chu a chiang mai a. Khawvar hmaa hmeichhia te thlana kal ngam an dinhmun han ngaihtuah chuan an ropui khawp mai. An va kalna chhanna hi an hmangaih hle a ni tih te pawh hriat thei. Mahse, Isua an va hmu mai lo va, Isua a ni tih an hre lo va. Tah chuan Isua'n a lo bia a, anni chuan huan pu emaw an ti a, a ruang lak atan an dil nghe nghe a. Tichuan, Lal Isua ruang hmeichhiaina Zing taka thlan atanga lak han dil mai chu an inpekna sang khawp mai. Tlangval puitling palian zet zawt ruang han la mai tura an inhuamna rilru te kha zuk ngaihtuah sak ila a ropui khawp mai. Tin hetah hian an inhuam em em laiin an biaka kha an hmu chiang lo a. A ni a ni tih an hre lo. Hetah hian engvanga hmu chiang lo nge niang aw tih ngaihtuahna hruai thei chu an mittui te tla anga an lusun mittui tla khan Isua an hmuhfiahna tura dal a niang tih a rin theih. Keimahni mamawhna lamah hian han pawt lut ila, Isua kan hmuhfiahna tur hi eng emaw chuan a dal a ni. Vawiin hian Isua kan hmuhfiahna tur hi Eng eng nge dal aw ti ila, thenkhat chu sum leh pai kan duh luatna te hian Isua kan hmuh fiahna tur a dal a, thenkhat chu khawvel nuam kan tih lutukna te, nawm chen kan chak lutukna te pawh hian Isua kan hmuh fiahna tur hi a dal a ni. A thenkhat leh chu rawngbawltu inti rawngbawltu tak mai kan nihna te pawh hian Isua kan hmuh fiahna tur a dal thei angem le? Pastor kan nihna te hian Isua kan hmuh fiahna tur a dal angem? Upa kan nihna te hian Isua kan hmuh fiahna tur a dal angem? Khati zawng te pawh khan inngaihtuah ila. Heng Mari te hian Isua an hriat loh lai hian, an hmuh fiah theih loh lai hian amah Isua zawk hian Mari a ti a, a aw an hre ta a ni. Ka beram ten ka aw an hre thin a tih ang khan hetah hi chuan an hre ta. Lal Isua'n khawvela a dam laia thil mak chi hrang hrang a tih khan zep turin a ti thin a. Mahse. Thihna hnehah lo thawh leh na thu erawh hi chu puan darh turin a ti a. A thawh lehna hi puan darh tur a lo ni ta a ni. Vawiin thleng hian a puang darhtute chuan an puang darh a. Puan darh mai a ni lova, a nun a nunpui tur a ni. Thawh lehna hi kan nunpui em? Mizoram hian thawh lehna kan nunpui em? tih hi ngaihtuah ta ila. Kristian ram kan nih chhung chu rei tak a ni tawh a, kum za aiin a rei tawh a. Amaherawh chu kan ringtu nun hian in en han in en ila, thawh lehna kan nunpui em? Tih erawh hi chu inngaihtuah deuh a tha awm e. Thawh lehna. Kan nunpui lohna tam tak hi chu a chang chuan kan zahpui thin a ni. Khawvel hma te kan zahpui thin. Mite hmaah Lal Isua duhzawng taka nung a, Lal Isua hi a thi a tho leh ngei a ni tih han puang tur chuan tawngka mai a ni lova, taksa leh mihphunga han puang tur chuan kan ngam lo thin a ni. Heng avang tak te hian em niang kan thusawi hian mite va hneh thei ta lo ve. Engati nge ti zawngin inthlir ta ila? Kan sermon te sermon kan ngaihthlak tam teh reng nen kan sermon te hian engati nge mite hi a va hneh thei ta lo ve? Thawhlehna kan nunpui lo vang a niang. Thawhlehna kan tlanchhiat san vang a niang. Lal Isua thawh leh nai kan chenchilh loh vang a niang. A zirtir Petera chuan a mang an lai takin a phatsan a. Chutah chuan Petera dinhmun kha han chhut ta ila. Petera hi zirtir zingah pawh pawimawh tak, a tunlai tawng takin a cabinet minister, A pawimawh pathum zinga a lu ber niang a sawi hi a ni nghe nghe a. Kha khan a phat tlat mai a. Ama dinhmun lam chu han thlir let ila, Lal Isua chanchin ah hi chuan chiang awm tak chu a ni. Hmel danglamna tlangah te pawh khan a thu vai ber a ni a. Chuvang chuan khangah tang pawh khan Peter hi chu Lal Isua chungchangah hian chiang awm tak a ni. Amaherawh chu chiang awm taka lang khan a mang an ni ah khan a lo awm ni ah tei tiang man an tawh ni ah khan Lal Isua chu a phatsan ta tlat mai a ni. Chuti zawng a ngaihtuah chuan Petera chu a va demawm reuh ve mawle hei le ti a ngaih tur a ni. Amaherawh chu vawiin ah keimahni lam hian in en ila, Nang vawi engzah nge Lal Isua i lo phatsan ta? Petera aia phatsan tam zawk kan ni lo ni? Petera chuan vawi khat a phatsan a, keini erawh chuan vawi tam tak Lal Isua hi kan phatsan thin avangin kan thusawi pawh hi mi tan ngaihthlak nuam a ni ta lo a ni. Hei chu kan inngaihtuah pawimawh khawp mai. Chutah chuan Lal Isua tina hne a lo thawh leh khan hmeichhia te hnena a thu chah chu Petera leh zirtir dangte va hrilh rawh u a ti. Hetah hian Petera hming hi lam kher mai a. Nichina kan sawi tak anga zirtir ho zinga a lu ber anga sawi thei a nih vang pawh a ni maithei. Mahse chu ai ril zawkah chuan Petera hian a phatsan avangin A phatsantu ngei hi thawhlehna hian chiang sela ti hi Lal Isuan a duh a niang tih a rinawm khawp mai. A ni leh keini zingah hian Lal Isua phatsantu kha Lal Isua hian ka thawhleh thu hi han hrilh ro tiin kan hming rawn lam dawn sela. Han inngaihtuah ta la tu hming nge la mai rin? Amah phatsantu hming kha a thaw lehna hre tura hming a rawn lamnaah hian tu hming nge lam hmasa ka i ring? Kohhran upate hming emi lam a i ring? Pastor hming emi? Aa officer te hming em ni? Anni ho hming hian lam mai lo maw kan ti ngawt em? Mahni han in en ila, i Lal Isua kan phatsan thin avangin Lal Isua phatsantu a te kha Kan hming chu rawn lam hmasa zawk mai turah ngai ila. Chutah chuan midang ni loin mahni inngaihtuah ila. Midang tan thil kan ngaihtuah hian Pathian thu hi keimahnin kan hlawkpui lo fo thin. Lal Isua thi a tho leh a, a thawh lehna hi i thawh lehna atan i pawmim han ti la, chhanna awlsam takah chuan pawm e kan ti. Chu mi thawh lehna kan pawm avang chuan a chhandamna pawh hi kan chang a ni, a dik pawh dik a ni. Amaherawhchu, he Lal Isua thawh lehna hi kan pawm tak tak a nih chuan kan nunin a nun chil ang a, kan nawm leh kan nawmpui ang a, kan rethei pawh kan vahvaih pui tura chu Lal Isua thawh lehna hi a ni. Efesi-ah chuan Tirhkoh Paula chuan bawhchhiatna avangin Lal Isua hi thi a, mahse chhandama kan awmna turin a tho leh ni a ti a ni. Chu mai ni lo a van hmunah te khian min thut tir ta a te ti hial a nia. Kan dinhmun min dahsak chu ropui khawp mai. Chutah chuan Krista thihna te, a thawhlehna te kan tel vena zawng zawng en hian thawhlehnaah hian kaihthawh kan ni e tih pawm mai awm tak. Kei chu ka tho leh tawh a ni e tih hi pawm mai awm tak. Pawm mai erawh chu harsa kan ti fo thin. A thaw leh nain min kai tho a ni ti mai tur hi chu kan ni. Mahse khatia ti mai tur kan nih lai khan chu thaw lehna chu keimahni lamah den khan an zawng ta thin a. Keimahni lamain a chiang te kan zawng a. Keimahni lam hi chu dik takin zuk in en chiang mai la misual an chhe dawng kan ni. Chhandamtu kan ni lo. Thawhlehna leh vankhua leh tuia neitu kan nih theihna chu chhandamtu Lal Isua thihna hnea tho lehah hian a ni si a. Chu lamah chuan zawng ta lovin mahni lamah kan inzawng thin. I lo inzawng thin a nih pawhin chhandamtu i ni lo tih erawh hi chu tun hunah hian ka hriattir duh che ni. Kelopa te thian dun hnenah Lal Isua tho leh kha a inlar a. An lo titi mawlh mawlh lai a va um pha a, chutah chuan eng nge in insawi tih an zawt a. An nin Lal Isua a Israel te tlantu tura an beisei tak, mahse an khen beh tak si a kha, khami chanchin kha an lo sawi a ni. Chutah chuan Bible a ziak ang pawhin kan sawi chipchiar hman lo vang a. An manga ang a, an thlabar a, an beisei kha bo tawh a an hriat danah chuan. Chuvang chuan Lal Isuan inchungah thlamuanna awm rawh se an ti phawt mai ni. A chhan chu thlamuan an ngai. An thlamuang tawh lo. Thlamuan an ngai a ni tih Lal Isuan a hre em em. Lal Isua an beisei dan kha dik lova, Lal Isuan beisei dan a dik lo a, an hmuah dan a dik lo va, chumi zuk tih lanna chu keini chuan Israel te tlantu tur a nih kan beisei teh lul nen an ti. An hnam ti ropui tur, lei leh a khawvel rama Israel chawi kangtu tur niin an ngai a, an nation ti ropui turin Lal Isua kha an beisei. Isua an beisei dan a dik lo va, chuvang chuan Lal Isua nen an inkar kha a fiah mai lo tlat a ni. Isua hi beisei dan dik lo taka beisei a awm ve. Vawinia hian keini ho hian Isua kan beisei dan hi Isua duh dan ang a ni angem tih kha inngaihtuah ilangin Heng Kelopa te thian dun te pawh hi rinna chuan an chiang a ni. Rinna chuan an chiang. Mahse, an rina kha an nunpui tawh lo. An thlamuanpui tawh lo. Chuvang chuan, In hnenah thlamuanna awm rawh se, Lal Isuan an tih chuan a thlamuan thlak sawng sawng tur chu a ni. Thlamuanna nei tawh lo, thlabar tawh a kan hruaitu ber kan beisei chu a thi tawh si a, tia mang ang taka an awm lai a, amah in hnenah thlamuanna awm rawh se an tih chuan thlamuan sawng sawng na awm a ni. A thlamuan thlak ngawt ang. A hahdam thlak ang. Tun hunah hian kan duh ber zawka chu an ni lam chanchin aiin keini tan hian thawhlehna hi thlamuanpui a hun ta. Thawhlehna hi nunpui tak tak a hun ta. Thawhlehna nunpui vak lo, thawhlehna thlamuanpui vak lo kan ramain kan tam hmel khawp mai. Lal Isua tho leh tih chu ring si. Mahse a thawhlehna kha nuna nunpui ta chiah si lo. Khatiang mi kha kan tam ang ti hlauhawm khawp mai. Chutiang mi kan nih chuan kan inenfiahna hun te pawh a ni awm e. Tin Lal Isua tho leh hi ngawi renga khatia lo tho leh a, a vana hetia han lawm chho ta et mai, mahnia vanrama han put chho ta et mai a ni lo. A chhandam mihring ten a thaw leh zia hi hria se a duh a, chutah chuan mihring te hnenah a thaw lehna hi a rawn inpuang a ni. Heta Lal Isua inpuanna mak em em chu Hei kan mithiam ten mihringah hian hriat theihna, sense, chi hrang hrang kan nei an ti a. Chung hriatna kan neih sense chi hrang zinga chi thum hmang hian Lal Isua hian a thawh leh thu hi a rawn puang a ni. Chutah chuan hriatna chi thum kan neih Lal Isua'n a thawh leh nana a thawh lehna thu inpuan nana a rawn hman a te chu pakhatnaah chuan benga hriatna. Benga hriatna hi kan nei a, kan va hmu hauh lo pawh, a kan zuk khawih miah lo pawh a ri ringawt atanga hriat theihna kan nei a ni. Mi ṭawng te pawh chumi ṭawng chu a ni tih kan hre thei a. Thil ri dang dang te pawh chumi ri chu a ni tih kan hre thei. Beng hian hriat theihna kan nei a. Tin a dawt leh ah chuan hmuh a hriat theihna ri miah lo a kan khawih miah lo pawh hetia mita kan zuk hmuh mai atanga hre thei kan ni. Tin chu lo leh ah chuan kan hmuh hauh lo hmu lo chung pawhin Ri miah lo pawh ni se khawih a hriat theihna kan nei. Kan kuta kan han khawih hian kan hre thei. Hei hi chumi chu a ni, hei hi chu chu a ni tih kan hre thei a. Chumi mihringin a hriatna chi thum, kan sense chi thum hmang chuan Lal Isua hian a thawh leh hei rawn puang ta a ni. Kan sawi tak ang han thlahna Zing taka Mari te Mari Magdalini te amah hriak hnuaia a ruang buaipui tura an va kal lai khan, Vantir Kohhran chhung a lo awm khan hetah awm tawh lo ve, a tho leh ta. Isua'n khenbeh kha inzawng a ni awm a, hetah awm tawh lo, a tho leh ta, an lo ti. Beng a hriatnaah a thawh leh thu kha puan hmasak ber a ni. Tichuan, va kal ta u la, a Petera leh zirtir dangte va hrilh rawh u, amah Isua ngei pawhin an ti a ni. Chutah chuan zirtir dangte an va hrilh ta. An han awmkhawm a, pindan chhungah khar hnan tlat a an awmkhawmna te khan Isua tho leh Isua chu lo tel ve ta reng mai a. Chutah chuan la hmu ve lo te pawh khan an han hmu ta a ni. E, Lalpa chu tho leh ngei mai an ti a, an zingah te pawh an tel a, amah nen an han inbia a, a tho leh a ni tia kha hmuh a hriatnaah khan a rawn approve leh ta a nih chu. Mahse chutih lai chuan an zinga hmu ve lo ten an puan lai vantirhkoh ten an sawi lai pawh hre ve lo thawm a. A lo la awm leh ta. Thawma hnenah an han sawi ve chuan, Thawma chuan, Kei chuan a nak an chhunna te ka zen a, a kut an kilhna te ka khawih ngat lo chuan ka awih lo. A lo la ti ta tlat mai a. Helai thu an ngaihtuah hian Thawma chu a ti kher kher mang e aw ti zawngin a ngaihtuah thei. Mahse Thawma tih kher kherna te pawh hi Lal Isua inpuanna tikimtu A lo ni ta a ni. Chutah chuan thawm a awm laiin a rawn inlar ve leh a, thawm a hnenah chuan, Ka nak an chhunna te an khawih la, han zen la, ka kut an kilhna te hian khawih te, an ti a. Thawma chuan a kut an kilhna te an khawih a, a nak an chhunna te an zen meuh chuan ka Lalpa i ni, a ti. Thawma pawh hian a awih ta. Thawma chuan an khawih hian a hre ta. Hetah hian Lal Isua inpuanna chu mihringa hriatna chi thum kan neih hmang khan a rawn inpuang a ni. A nih leh khatiang khan kan sense chi thum hmang khan Lal Isua thawh leh lai khan a inpuang a ni tih kha tunah khan kan han sawi si a. Tun hunah hian Vantirhkoh ten a tho leh an tia chu kan bengin kan hre ve phak tawh si lo va. A ni leh tho leh Isua chu kan mit a zuk approve ve turin kan hmu ve thei tawh si lo va. A ni leh a khawihin a nak a chhunna nge a pawh chuan ka zin ve dawn ti pawh lo awm ila kan khawih ve phak tawh si lo va, engtin nge ni ta ang le? Ti zawng khan a zuk ngaihtuah thei. Mahse vawiinniah chuan mi thinlungah hian Lal Isua i tho leh tlat. Mi thinlungah Lal Isua tho leh tlat. Zel chhung pawh ni se Lal Isua tho leh tlat. Ram hran pawh ni rawh se, international boundaries te hian Lal Isua thaw lehna thu hi a dang zo tawh lo. Sorkar hran a nih avangin Lal Isua tho leh ni tih an dang zo tawh lo. Lal Isua thaw lehna chuan mite ah hian a kai zel, a kai zel a, a kai zel a ni. Chuvang chuan vawinia keinin a khawi zawngin khawih thei kher lo mai la. Kan nunah hian Lal Isua tho leh tlat, mite nunah tho leh tlat, mahna Lal Isua hmu ngai lo nunah khan Lal Isua tho leh tlat. Tan inchhungah pawh Lal Isua tho leh tlat. Hei hi a chiang a ni. Lal Isua'n a dam laia thil mak a tih khan mite hnena zep turin a ti thin. Mahse, a thawh leh thu erawh hi chu puangdar zel turin a ti ta thung a ni. Lal Isua chungchangah hian zuk sawi lan kan duh zawk chu khawvela dam laia thil mak a tih lai khan a Lal Isua an duh emaw duh lo emaw a thil mak tih hmuh zawng zawng te kha an lungrual a ni. Chutah chuan a ti lo a tih theih lo. Dam lo a tih dam te khan a a ti dam lo lo tih tlat chi a ni lo. Mitdel mit a tih var te khan a ti var hleinem lo tih chi a ni lo. Lal Isua lam atang duh lo tak tan pawh a ti var a ni tih ve mai kha ngai a ni. A mitdel mit var phei kha chu amah ngeiin ka mit a ti var miau a ti. Chuvang chuan Lal Isua thil tih makah khan A hun lai mite chu an lungrual vek anga sawi thei a ni, hnial theih a ni lo. Mahse, thil mak danglam leh tak chu, Lal Isua an thihna hneha an thawh leh chiah hian khawvel mihring hi kan lungrual thei ta lo. Khawvel mihring hi hmun nia min then phawk a, a lehlam amiin a tho leh tia a lehlam amiin a tho lo. Chutah chuan vawinia khawvel pumpuia mihring zawng zawng pawh hi Lal Isua hi thihna hne a tho leh ni ti pawl kan awm a, a tho leh lo ti pawl kan awm a. A tho leh lai thlan vengtute ngei ngei hmu ngei pawh khan he tan hotutena a tho leh lo a ni ti a sawi tura sumte nena an han bei hnuah chuan a tho leh hmu ngei pawh khan a tho leh lo an ti tlat. Mahse Lal Isua thawh lehna ngai pawimawh leh hrechiang ho chuan luchum banchum pawh huamin Lal Isua hi a tho leh a ni an ti. Chutah chuan keimia hian inngaihtuah leh lawk ila, i nun khan Lal Isua hi a tho leh ti em? Lal Isua hi a tho leh a ni tiin i nunin a nun chi lem, i nunpui ngam em? Lal Isua thaw lehna nunpui tak tak dawna nunpui ngam chiah si lo. Mahse lehlamah chuan a han hawisan tak tak dawna hawisan ngam chiah si lo. Ringtu re thei deuh te pawh hi a awm thei a ni. Khawvel thil nuama ringa a zuk chen ngam tak tak mang si lo. Mahse a tak taka Lal Isua thaw lehna a han nunpui dawna nunpui tak tak ngam bawk si lo. Khawvel nena inkawp ngam tak tak bawk si lo kha a awm thei khawp mai. Chuvang chuan kan inngaihtuah pawimawh khawp mai. Lal Isua i tho leh ni. He tho lehna hi keimah tan ngei ni. Keimah ngei hi a thaw lehna hian min thaw leh pui tawh a ni tih hi pawm a. Nun nitina nunah pawh nunpui ngam a pawimawh ta. Lal Isua thaw leh hi engvang nge niang te ti la. Pathian hian a thih len a hlau a, chuvang chuan a kai thum em niang le ti le ni ngawt nang. Hremhmun a hlauhpui vang em niang le ti le ni ngawt nang. Nang leh kei nunna kan neih nan, i nun nan, ka nun nan, chatuana Pathian nena van khawpuia kan chen ve theihna turin Lal Isua hian Thihna hneihin thlan hi rawn thawhsan leh ta a ni. Chumi chu kan hriatna rei tawh. Hmanah khan kan tui a, a nih leh tu nen eng a ti nge kan tui tak lo. Hmanah kha chuan kan rau viau a, tu nen eng a ti kan rau tak lo. Lal Isua thawh leh nei kan nunpui ta lo a ni em? Kan tuipui ta lo a ni em? Hmanah kan tui thin a, tun a tui lo. Lal Isua thawh leh nei nunpui loh vang a ni. Lal Isua thawh lehna nun puitute an dah ngai lo. Lal Isua thawh lehna nun chilhtute an sum leh pai an tlangsang emaw, an rethei emaw, an dinhmun ang anga natna khumah pawh mu sela, Lal Isua thawh lehna thawh leh puitu chu lungawi takin a awm thin. Thihna hmunah pawh an lungawi thin. Hei hi ngaihtuah chiang ang u. Engkima kan lungawi nat famkima chu Lal Isua tho leh kan nunpuina hi a ni. A dik tak chuan kan ramah hian Mari te anga Isua tana inpe tak tak, Mari te anga nun tui ral hi kan mamawh a ni. Kan nun hi Lal Isua mah a tui ral lo lutuk a, Thawhlehna pawm lo zawk a hi a lian zawk thin a, thawhlehna hian kan nun a chiah hmin zo lo te pawh ang khawp mai. Unautu Thoma a khak ngai te pawh hi kan awm deuh ang a. Thoma chu Isua nak a chhun nan zen khan ka lo pai ni an ti a. Ring lovin awm suh la ring mai rawh Lal Isua'n an ti zui deuh a nih kha. Chuvang chuan unaute u, Lal Isua thihna hne tho leh i nunpui dan kha han chhut lawk la. Lal Isua tan khak hlawh tur i ni angem? Eng angin nge Lal Isua i nunpui? I lo nunpui danah kha i nun zawng zawng a Lal Isua thlu lut a, a thaw lehnaah hian nun tak tak nei i nih loh chuan Mahna lo tui mah la, tunah chuan i tui lo mai ang. Tunah pawhin tui viauin in hre mah la, nakinah chuan i tui lo mai ang. Chuvang chuan eng hunah pawh thihna hnia a thawh lehna hi chawimawitu, nunpuitu, thlamuanpuitu, hausak pawh hausakpuitu, rethei pawh a retheihpuitu, hei hi kan mamawh a ni. Chutiang mite tan chuan Lal Isua hi a inhawng reng. Tunlai kan khawvel sual takah pawh hian thawhlehna nunpui apiang hi an ni hlawh mai a ni. Anmahni dinhmun ang ang an lung a awi mai a ni. Chumi chu ngaihtuahin chu dinhmunah chuan kan din theuh theih nan Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.